kan phone battery hi charge in lutuk lo tur ania a theih hram chuan 50% nuai lam ani chia huna kan charge kan tum thin don ania tin kan phone battery te hi a lo lutuk thleng le phone thi thak thlenga da lo tur ania a chan chu 3 in a tur theia a chet pha thei ani tin kan battery te 100% ani ma hian a thei hram chuan kan phoi thin tur ania and tinan 96 emo 98% emo ani huna kan phoi thin tur ania a chan chu a full to nu 100% ani thleng le ani to nu kan la charge reng chuanin current chak tak kha kan la pelu teng ti na nia chu wang chuan kan phone battery na tuara a chet pha hial theia chu wang chuan a thei hram chuanin a full ma 100% ani ma hianin kan phoi thin ngei tur ani kan application sang te notification kan off don ania heng kan application sang hianin notification kan on hianin battery ai hek battery na chu wang chuanin kan off don ania kan applications notification te kan off du chuan settings a hian kan lu tanga phone hi ai nang lo vea phone settings ai in zia dan hi hetia setting a kan lu hianin phone then khata chuanin notification ti in emo application notification ti in aron lang hal maya kai chu alan hal lo wangin eta hian achung search bar a hian ka search mainga apps notification yan ka search mainga chuan hai he te hi ron lang ta hian kalu tanga tian ron lang thata kan ban tangkai lem lo notification hawi hi kan off vek mai don ani hei keima apo calculator te hengte alawin ona calendar te camera te compass te contact dealer te alawin on thata tur maya heng hi kaman tangkai lem lo wangin ka off don ani ai dinglam apol chunga var omahi hian veilama kan nortor mai don ani kan off tu ho notification khachu ti hian chrome te po kan off ang watikan kan du lo kan man tangkai lo notification khachu kan off mi mai don ania mobile data 4G mo 5G mo in wifi kan man tam chuan battery kan save don ti na nia a chan chu mobile data hianin wifi in za somlin battery hi ai heka ai na zoka chu wang chuanin wifi omna huna te wifi mandram chan na huna te kan omani chuanin wifi manzok kan tum sam don ania tin wifi kan man la hianin kan mobile data kan phone data kha kan off thin tur nia wifi kan man la ya kan mobile data kan on theuh chuanin apani kan on kop chuanin battery kha ai na ve thin ani chu wang chuanin wifi kan man lai chuanin kan phone data kan off thin don ania